A la ve lo hei. Good morning everyone. A phone hi January ni 11 Presbyterian Kohhran din tan ni Missionary Day tia sorkar holiday an puan ni kha a ni a. Thian ho in kan han ride ve dawn a ni. Ahh kan thian ho hi MotoGP tuipuitu ve deuh maw sawi reng ahh en kha chu kan en ho hman ta lo a ni kumah chuan kan ei tawh a MotoGP eh kei te phei chu hre lo ber pawl ka nia tuipuitu ho ang chi ho WhatsApp group a awm kan nia eh ka hnung chiah hian Amuana chawngthu a awm a a hnung leh hian Mesa a awm a hnung leh ah khian Zonuna boss Zonuna maw awm bawk a chuan midang ho hian rawn kal thei chiah lo a vawiin chu hnathawh neuh neuh ngai leh chhungkaw hna ngai tih te han buai deuh ni tih te maw kohhran a buai ni tih te khan lo nei fur avangin pariat nge pasarih aw kan nia kan group hi eh group han tih lah whatsapp group a nih chu khami sawi ho tu sawi ho thin kha kan ni mai a chuan pali kan kal thei a khanpui lamah kalin chalfilh tlang kan lawn zawk ang a chuan tual bung lamah Chamdil road lamah kal leh in keifangah te hian kan kual dawn a ni. Vawiin hi Sangte nen Biate lama round kan tum ni kha a nia mahse hemi group ride hi a hma kan lo rel tawh kha a lo ni sia ni kum lamah vawi hnih vawi thum vel kan thut a hman hun kha a inrual thei lo a pahnih chauh han hman a han kal kha chu a ni chiah bawk si lo a chuvang chuan helvangin ka kal ta zawk a Sangte hi Biate lamah kal ta tho em ka hre lo a Sangte lakah pawh inthlahrun awm viau mahse group hi tlemin kan dah pawimawh hmasa ve deuh a ni chuan vawiinah hian tlaiah tlai lutuk lova haw leh theih turin kan han inruah hman a hun hlimawm tak kan hmang tur a ngai ang tuna inzing dar rel leh minute 16 a ni a bung vang la kuari velah kan awm thla a kan chhuak hma lutuk lo a mahha kan kalna tur ngaihtuah chuan kilometer zahnih awr vel a ni ang a mah lutuk kha a ngai chuang lo a kawng a lo tha bawk nen thawk rim teh mai mai a an fak awm lutuk an fak awm lutuk min ko mi e a muana nia kan um ve thin ang e aw. Kawng straight ah chuan ka hnaih chak zia hi maw mahse kawng kawi a lo awm ang a kawng straight leh power ngaiah chuan kan inthlau lutuk ang a kawng kawi kan in ngam hleih deuh chawl zuai a minute 14 vel a ni maw helamah hian kan kal leh ang helam pang kawng hi umm a te reuh a a tha phian tho si a fimkhur deuh hlei kan kal ang a dar kual leh minute thum a nia dar sawm velah chuan ahh khanpui hmun nghak a ni maw thlen in beisei lah a tha awm e dar kual leh minute sarih minute nga chiah kan tlan a nih hi peng atang khan session kan lut der mai sawi fo thin angin khawchhungah hi chuan kan speed down ngei ngei tur kan mual pho hma maw a speed limit chu ka pel tho in ka hria thar te ni tlangpui a mahse ih khami car ah rau rau khan khawchhungah hi chuan eng emaw palh awm thei a nia chuvang chuan speed down ngei ngei tur tlan fua fua loh tur reasonable speed an tih kha a awm ve kha a mawi tawk mizo tawngin tlan dan mawi tawk maw khami khan tlan keuh keuh tur a ni. Tui rini dar kua leh thum li e Hei hi mesa sawi ve thin ziah nula lama hming thang deuh kha ania hei boss zo dun a hei a hmun hei pari hotel ania ka video in release meuh hi chuan kan nu hming a ni tawh ang ka nupui hming a ni tawh ang aw hemi in hmuh meuh chuan hei ka nupui hming ang chiah kan ti tawh dawn nih chu video hi ka publish har dawn a aw ka confi khawp mai aw kan nu hming hotel ah kan nu tih khan hei in ngaizawng nu ni chiah lo ni tawh aniang chu chu chumi in hmuh meuh chuan patling pahnih leh nupui pahnih pahnih leh tlangval pahnih ni tawh dawn ka uak deuh hlut ania hei hi. Video hi chu 2025 vel a inhmu ang. Vawiin hi January ni 11 2024 nia. Lo hmanhmawh suh u. Khua chu thiang teh e. Chalfilh ah kan awm tawh a. Saw saw mawm rang tlang a ni. Nalh asin. A tlang chip ah chuan kan kal ve tawh maw. Air pressure vangin ka hria a chhan ka hre bik chiah lo khu tia inang lo kan awmna hi a nalh lo ber zawk khu lai khu kan kal tlan na kha awm a heta hei pali chiah kan ni vawiinah chuan a nalh lo zawk helai chu kal tawh e ruah. Englo lai kan kal tawh hei kan pathum kan lang ve nge ka lang thei nge maw hei ei laiin kan haw dawn 12:30 a nih tawh chu a nuam khawp mai a hmun kan titi dar inkar khat vel kan titi lo maw khat chu tling lo deuh nuam khawp mai kha kha kan kal chhan a ni han titi te kha. Aw titi ride. Bike te hi hei hi ih an hnung ami englo nak chi ka tih na ah a rawng a khawk hlawk a chhah reuh lutuk tin tail awm lovin ka han ti reh. Chuan tual bungah. Kan chhuak thla dawn ni chu. 12:37 a nia tlang atangin kan haw dawn hei hi tourist lodge an sawi ang lo deuh ho kha a nia mahse helaiah ka kal dawn a nalh zawk kawng hi chhe si lo maw nalh reuh lutuk. Hei a hnung tleng nasa lutuk brake chi a ni lo a nal rap thlak mesa hi rawn kal ve in ka hria phai tual hnim hi chu ngam vak chi a ni lo hei hei hi. Kawng kha kan pawh leh mai ni kha lai te kalna kha ania nuam ve riau nia chuan vawiin chu ti hian kan chhuk ang a ahh Lailak road ah kan kal ang a Vanzau ahh Tualbungah Tualbung atangin Saitual ah kan phei ang a bak hi chu han kal kawi em em tur kan nei tawh lo a 12 leh chanve ania hmun a nuam khawp mai kal lam kha ka la vak lo a ih GoPro lo nuar bakah khan ka lo ngaihsak lutuk lo a hei hi chu sawi tak angin 2024 chungin video hi in en hman kher lo maithei a 2025 vela in en maithei chuan mesa nen boss Zonuna leh boss Amona boss Mesa nen maw an kal a pali kan ni nih chu hun nuam tak kan hmang a kha kan han tih tih a nuam ve khawp mai a ah chhuk lampang hi phir hrit deuh hlek a kawng hi tha vak lo a chuan chuan kal lam pawh kha kal a chho peih ta lo a chuan kan chhuk leh vang vang ang darkar chanve vel chu. Chhuk lam hi dar khat velah khulai peng kan thlen kha chuan lawmawm lamah a ngai ila a tha awm e hmanhmawh vut vut theih pawh a ni chiah lo e. A kawng hi a lian vak lo a khilai pawh khian pakhat nen kan intauh tep a he khilai kual lai hian maw a kual zo tawh a chhak lampang hi helai khi chu an lai tla dawn a mawni aw te ka lo tia ban phunna tur awm deuh a lo ding fur a an lai bal zawk se a him ang em aw ti vel ka lo en vung vung laiin tiang velah hian ka tlan a ka side lo lamah hian maw ehh i ten a ni lo Hyundai kha small kha la small leh zawk kha i ten hnuai zawk kha tiang khanin ka hria a rawn kal a reflex a tha khawp mai a. Kei lah pawh khan wrong side a kal e tih loh kha ngaihdam han dil mai nachang pawh ka lo hre lo ka hamhaih deuh nge kan in to lo hlauh a zia te kha ka ti ta ringawt a a reflex atha kan in su lo hlauh a ni hei ti vel hian ania ka kal maw amah kha pawn ah tlan in a rawn break a rawn tawlh phei nghal a tlan chak tak a ni lo kei lah ka tlan chak chuang lo tiang vel a ken a. Kawng chhak ko tia ka en vung vung lai kha a lo ni deuh bawk nen lawmawm khawp mai mi reflex that zarah kan insu lo e a rawn khalh tupa kha lo hre lo a video i lo en hlauh amaw a amuana video i lo en anih pawhin i khalh thiam hle mai tih kan sawi hram dun e khanpui lampang kha a nia hei lai lak hi kilometer hnih thiante kha kawng a chhe deuh hlek nen khan lo tlan san a lo nghak ang a eh khitah hian rawn thleng mai lawm vel pel chiah chiah a ni maw tihian Lailak road ah kan kal ang a Lailak hi hnai lutuk a Lailak atang chuan vei lamah tual bungraw tah kan kal dawn a ni helai kawng hi chu nuam a eh hei chhe lutuk ang kha a ni lo maw kan thleng thuai mai ang Lailak chu a tlan vut vut tur kha kan ni lo a hma ka hruai ngar ngar a ka inthlahrung khawp mai khilai chho kha ka hruai tir ve chin a chhan chu kal lamah eh chalfilh chho a kawng a khuk deuh hlek hian a hma tlan Ni hi chuan a hnung ami te tain a hnung mi te lakah inthlahrun an la duh lutuk a tunah pawh mesa te kha chu rawn paw deuh phang a mahse a kan bal over dawn chuang lo e tih kal zel phawt mai ang eh a hma han hruai ngar ngar hi kawng a khuk deuh hi chuan a inthlahrun awm ve thin a zero point e lo va hnai ve hete a hnai lutuk tual bung hi maw. Aw kei pawh ka zung duh tho mai a. Tual bung kilometer 16 chauh lo a awm. Hnai lutuk lamah hian kan kal ang. Ehe va bawn ve hei chu road block a intia mahse two wheeler pawh tual bung atangin a rawn kal a. Kan risk dawn Let's go Tual bung 16 dil khan hnih li nia thui vak a ni thei tawh lo Kan kal pawp dawn Kawng two wheeler chu kawng siamna sirah a tlan thei ang an tia RCC hi an siam zui avangin an siam loh chin hi thui vak lo a kan kal lui chin ang hei fur la kha kan kal a bawn ve khawp mai a fur lai chuan ADV bike tan lo chuan kal hrehawm khawp khan a ni a then chu tunah chuan a sawh ve deuh tih kha a ni mai a han hrehawm lutuk thang a awm lo hei hi vei lamah hian kan kal anga ruam a bak hi chu a khu lutuk lo in ka hria tihian kan kal ve vang vang ang upa te ah kan hmu hlauh a heta zirtirtu awm maw. Kan han zawt a a two wheeler chu nichin lawkah pawh an rawn tlang alawm an lo ti a kan risk dawn kan risk dawn aw tikhan lo va kal rawh ka lo zui ve thung che mesa hi kan zui ve thung ang e a khu a tlan nasa em mai chuan a hma ber ang kal se a nuam tih tawkin an kal ve rawh se. Kawng chu a hmai chuan a chhe hret a nih hi aha chhe tak a ni lo thui a chhe thei lo hrim hrim a RCC road kha a awm thuai dawn a kan kal tlang thei mai ang. Tlan chu nuam phian mai a tlan chak deuh hlek hian a a khu kan chang a a bum bo kan chang lo zawk a nih hi. Gap siam ka tum a ka ding rei deuh bawk a a lo fal hman hle mai tia pawh deuh lawh lawh hian a khu kan chang lo zawk tlu lo tur a ngai la e a ri rawk mai lo a ka duh aiin ka hnaih tleh tawh a khu. Khum ah mah min kian dawn a la leng lo ang mess hi tlan thei khawp mai um nek a ngai ka rin aiin i tlan chak daih a nia tlan tlan chak lo lo khan a a sawh lo kan lawm lutuk thank you. A tlan a tlan thei khawp mai la tha lai bawk a adv bike phei chuan tlan se kan um pha dawn lo nasa a nih kha a R15 off road kan cover sak a ni mai tih hian. Helai te hi fur lai kha chuan nalh thei turu lutuk. A bul hnai a tlan lo lo hian a khu lo a. A hnung a tlan hai chuan tia tlan hi a fuh zawk. Umm dan an thleng leh dawn ta lai lung hmun chu nalh va. A sirah kan tlan ang. Sorry. Ka rap zeuh tle a. A la rah ngam lo vang a hei hi. Aw rah theih chin thleng leh mai dawn e umm hnai leh vang vang ang bak chuan siam zo tawh mai thei khunek leh nghal mesa nen khan kan lo zung lawk a amah chu tlan leh tawh a khawlai kawng chhia deuh ang gap a awm kan ring a gap siam ang kan tia kan ti hrim hrim a inhrethiam deuhin gap kan lo siam hrim hrim a amah chu tlan leh daih tawh a tihian ka zui ve leng a tualbung khaw chhungah kan lo nghak ang a Muana leh Zonuna Rualpui koh address miah miah mai ang aw chuan tihian hnai deuh khan a khu duh a tualbung hi hla tawh vak chuang lo bawk a khaw chhunga innghah kha a fuh zawk kan ti ta deuh anih chu khat leh li khat a ni a tualbung kan thleng a nu nghak hi te dawr kawtah kan ding ang a chuan lunglawn awmna vel kha kan zawt ang saw lai deuh sawn nu nghak hi te in a nia an insak pawh an lo zo tawh maithei. Lunglawnah kan kal dawn. Kan rin aiin a lo hnai a, khu khu tual bung khua kha a ni mai a. Chuan an kal ange. Hei video in kan la deuh sap sap mai kan rin aiin a lo nalh a, kan rin aiin a lo hnai bawk a. Lung hi ti zawng hian a hawi ta a ni, kalam hawi zawng hian 289 ah hmar thlang zawngin maw a hawi ta chuan hei heti en en hian hetia awm zawng hi lung hawi zawng kha a ni ta a ni chuan heti hian hei pawh hi tlang chhip a lung ang kha a ni ta a lo ke a joint sawm avangin erosion khan a lai hi ei a heng hi competent beds kan tih ho erosion ina a ei loh ho kha a ni drone nen kan ti mek chuan hei hi. Hei pawh hi a bedding keh a ni helai mi nena inzawm a nih dawn hi hei chuan ti zawnga awm hi hei pawh hi ti zawnga bedding awm hetia lo awm hi a niin ka hria feel zawk ang chi engmah kan nei hman lo a helaia lung data leh saw lai pahnih ka lak atang sawn a hawi zawng a inang ta si a chumi ni vang chuan a nih ka ring chuan ahh a lung hawi zawng hi ka lo teh miah lo a chal filh tlang a. Mi ho te nen hian tlang dung he tia awm khat a mi a zawm chho a scarp khat a ni mountain range khat a nih hmel chalfilh tlang ho te nen ti zawnga tia awm he tia awm folding maw he tia awm laia fold avanga helai lo awm chalfilh tlang te ho te nena siam dan inang deuh awmna hnuai ta niin a lang chu chu ka conclusion a ni. Sauce a. Hei pali kan ni e khu khu tual bung kan chhuahna kha kan en leh a chhuak leh ang aw eh ha chu spin zak zak mai umm khalai lung kha a lo insiam dan chu ti zawng in a hawi a chalfilh tlang te ho nen range khat tih tih khan nia an sawi tawh kha maw bak chu sawi thui em em pawh ngaiin ka hre lo. Ahh geology takin ka hlawk pui khawp mai ti zawng hian lung a in ani khawi lai emaw lung lum lo tla eh helai ina a do hneh emaw ka ti dawn a alo ni lo hei heng vel han en hian lung lum tla mai ni lo in ama lung mountain range rock ngei kha alo ni kha tual bung atang khan hei tual bung khaw chhunga awm mai kha nia hranpa han pen deuh ngai maw kha kan lo tel lo ni mai lo a nunga ki te inah hei in an lo sa mup mup tawh a hei kan han peng a thingpui te kan in a chuan kan lut tawh lo mai ang tihian kan kalsan ang chuan dil khanah kan kal ang dil khan hi kilometer sawm vel chu niin kan ring a se hla vak lo a tlan ve par par a tlan mai thei a ni vawiin chu nuam khawp mai ti hian sawi em em tur pawh ka hre lo a hei chu dah that ve hrim hrim a an ti a nakin zel a en atan MotoGP real talk group ho ride kha a ni ve mai a chuan dar hnih leh minute 26 a ni tawh a vawiin hi sawi tak khan January ni 11 a ni a kan chawlhna chhan hi missionary day a ni a amaherawhchu Presbyterian erawh chuan a Presbyterian kohhran din tan nia kan hmang kha kha chu sawi tur pawh tam tak a awm ang a kan sawi kher lo ang a kim chang zawk a hriat vek kha a tul ber pawn ka hre chiah lo ni hi kan hma lamah a awm deuh leh nghal a darkar thum tling lo tlan a nia heta tanga Aizawl hi che kan chawl leh zeuh zeuh in a rinawm a chuan tluang takin khawthim lutuk hmain Aizawl thlen in beisei ang aw nih leh thum ruk a ni a dil khan kan thleng leh ta der mai Saitual Sihfa road in phul len hi hemi vei kawng hnuai hian a awm a chuan sawlai deuh ah sawn ṭam dil road a awm kan lang kim em le. Boss zo nun hi ka hmu mai lo nghak lawk ang dar ni leh minute 44 nia keifang khi saitual kan thleng tep a mahse hliappui saichal road ah khan petrol kan la ang. Tlan vak leh theih loh tlan chiam na chi pawh a ni lo ahh kawng hnuai kha a awm mai avangin helai saw kawng peng a lo awm ang a kawng hnuai a kal chunga. Tlan vak chi pawh a ni lo ni hi ban ka phar zel a kawng chhia lo awm khan maw a muanna bike hi ka hnungah in a muanna leh mess ah an awm a an ni 17 inch a nih vangin a rawn tlan ve vak kha a rem lo a keina ka rah kai mai a kha an tan a hlauhawm ve deuh hlek a chuvang chuan i ka ban ka phar leh zuk thin kawng a chhiat kha ka phar thin hemi kawng hnuaiah hian kan kal ang petrol kan la ang. Boss zawk nun kan lo nghal lawk ang. Kei tak hi chu lak ka ngai lo a, vawiin an kilometer 143 chauh kan la tlan a. Mahse an mahni zawng khan midang zawng khan lak an duh avangin petrol kan la ang. A lehpel lo lawh lawh dawn emaw ni khilai lawh ah hian. Petrol pump a ni tawh a. Lehpel lo law law mai ang aw. Petrol pump kha a hnai tawh em mai. Ni en zawnga kal chu har teh e helai hian hriat ve rim hrim atan petrol pump a awm a kawng chung ah kha chuan khilai mi pakhat an hriat a kha lei in a min hnan tawh avangin keifang khu lo neih loh thut an ching thin a helai hian kan la dawn a ni helai kual hi a ni tawh maithei a aw ni tawh ang. Hei hi aw petrol la duh tan chuan tan la e a la awm lo nia ti ve ringawt a awm lo hei hi keifang peng kha ania sai tual ang lo ka petrol pump hi hei tah hian tunah chuan tanky a awm a hmaah chuan helaiah hian tanky an dah a ka video pakhatah pawh ka rawn sawi tawh kha maw helai velah hian an dah a chuan helai hian laia retaining wall an tih mumal loh vangin a chim ta hei pawh hi a function lo reng a tunah chuan a awmna tanky in sawn chho ta ni sai tual nge keifang kan awmna ka hre e Caroline filling station keifang sai tual a in thei a ni a inrih ta vel niang petrol kan la mek kei chu lak ve ngai rih lo a la tam. Keifang kawn dar thum chiah chiah ka video hi chuan keifang hi chu in va han hmu zing ve dawn tawh tak e aw. Boss a lama hi motor pawn a awm lo tlat kan chhuk leh phawt ang kan ril a la tram vak lo a selling vel a thil e kan hisap deuh hlek zawk a kan kal ngar a ka lo ka lo hawn ka lo pe mai si lo a amah zawk khan ai lo tia sirah khan mi kian mai dawn emaw ka lo tia mi hmu emaw ka tia mi lo hmu lo a kha chu ka thiam lo a ni sawt ka tah ka kalpui daih ang thiante kawng an lo siam mek a tlan a va nuam lo ve a sawt tha teh emaw boss zo nun hi ka hmu mai lo a sawt ka ta kalna hi min lo hmu ngem a a chawl deuh nge kan tlansan ve hrim hrim a chhe deuh hlek a mahse hei aia chhia hi kan tlan nasa tawh lutuk a ka inthlahrun pui lo a. Duh ta lo a a insawt ka hlei em a maw mahse main road chu saw saw chu saw kual ngat ngat a hriat ve hrim hrim atan an hriat loh takin kan ti a ni a eh a ran chu kan ran phah viau pawn ka ring chuang lo a aha an hriat ve hrim hrim nan sawt ka thi kan kalpui a nih chu. Za 26 chiah engmah a ni lo. Kawngkawi an ngam bik lutuk a an ni chu tiang sawn mahni en vung vung sawn kawngkawi hmuh loh hi awl khawp a. A kawi ang sawn ka kawi ve ngam tlat lo a kha a paih zel kei chu. A tyre tha deuh se chuan ka bike hi chuan a ngam in ka hria a lek zel a ka limit tep thin. A but ke but in lei a tai fak fak mai. Helai kawiah hian kan kal leh dawn hma ka hruai lak lo a kan kal leh mai nge aw ka tlan la te kan ai thla pah mai mai a tlan vak pawh chi loh speed san lutuk kha chu hlauhawm ve tho ta a a kawng lah hi a nuam phian leh nghal a hei hetiang mahni side lo rawn hap rawn hap ka ti dawn nge hi rawn dai hi an awm thin a a hei vawiin chu tun hi tawpna chu a ni lo maithei a a tawpna siamna video a nuam ka ti khawp mai kan kalna a thui tham ve a tin chu bakah hei lo innel sa kan ni tho a a takah kan inzui tam thei lo ni mai a titi na hun kan ngah tho sia kan ride enjoy thei hei push thamin kan han kal bawk sia a nuam khawp mai nuam sing khaw a ni ringawt nakinah ride zeuh zeuh tur a ni te kan la tia nuam kan ti tlang a nia hman hunah tikhan hma deuh hlek a chhuah a la tu lutuk lo pawh tih zeuh zeuh te hun te pawh kan la nei tur a ngai ang nuam khawp mai vawiin chu aaa a muan a. Zonuna mess a rawn pal in maw hun nuam tak kan hmang a ni kan thut hlek chuan ti ti eng emawni kan sawi hman ngei ngei minute sawm vel tal kan thu hman ziah leh nghal nuam khawp mai. Seling hi helai hi ka hriat theih chin chu kuanga chho vel atang khan kan kal ve ta fo a regular taka kal chang pawh kan nia engtik lai maiin a tha ngai lo kum sawmthum dawn lai chu ka hriat theih chinah pawh a nih chu kum sawmhnih leh pariat vel maw chhe reng kawi reng ringawt chuan nipuiah khul em em ang a. Khaw bal ve tak a ni seling hi ka hriat tawh chuan khaw bal ber a la ni maithei hma pawn ka sawi tawh lo ngai haw lo la bal ve tak a ni kawng an laih vang pawn lo an daih hma pawn a bal em em reng seling chu ngaihna a awm lo khaw khu ber pawl a ni ang an fai lai an nei ngai lo a khua hian. Kawng hi nalh asin. Oi ka awmna hi dik lo kawng hi nalh tawp Li leh 23 a ni a khutah kan chawlh leh zawk dawn hei kal lama kan chawlh na kha ania. Chuan khulai khuan ni tla en na tur awm ang deuh an hria ania kan chawl leh thung dawn a la hma khawp mai thim lutuk hmain Aizawl kan lut dawn e kawng hi nalh asin ka lung a len deuh ber mai hei hi dar li leh ngang a. Aw dar li leh ngang a dar nga leh chanve velah chuan zema pawh kan thleng chho dawn a ni e 6:30 em em a ngai lo a dar nga leh minute 11. Nga leh 11 a nia tuirial. Ka chuh herh hret in ka hria pawi lo thian te khi lai lo nghak mai ang Dar nga leh 33 a ni a December pawh kan lu leh ta reng mai a nga leh sawmnga vel chuan inthleng hman var var dawn a ni nuam khawp mai vawiin kan thiante rawn ride hman ta lo a vala te ah Amos a te ho maw M P a te Zira te ho te ka sawi kim emaw sawi kim in ka hria eh ngaihawm khawp mai a thian te ho rawn ride thei lo a lehpek ah chuan ko kim zawk te pawhin kan ride thei tur a ngai la pali pawn a nuam teh mai ania aw i rawn tel hunah phei chuan nuam dawn ania ang chuan hun hlimawm tak kan hmang a hetiang te hi neih ve zauh zauh tur ania aw thalai te chuan tin. Pakhat kan sawi duh chu kan social media kan live ni lo hi a phenah thil tam tak awm tih hriat ve tur a nia. Thenkhat chuan min lo hmuh hian right reng emaw te hi min lo ti mai thei a, a ni bik chuang lo a. Thil pawimawh tak tak hna pawimawh tak tak te kan thawk ve tho a, kan hun awl kha right nan kan hmang a, kan han publish a lo lang a ni mai ta. Social media inhmuh hi awih vek tur a ni lo. Social media inmuang pho lang tur hian a phenah nasa taka hnathawh te a ngai ve thin. Keimah nai loin chu chu hei celebrity ah te pawh maw an hlawhtlinna lai chauh te an thil nuam tih zawng chauh te in lo hmu thin a, an Hawaii kal ringawt te maw khatiang tur khan hna thawh te a ngai ve thin tho. Vawi khat rai nan hian ka sawi tawh thin khan cheng sang hnih dawn te kan seng thin a, chu ai pawh chuan chang chuan a tam chang a awm a. Chutianga ride a in hmuh khan ride satliah ngawt a ni lo, ride a pawisa hmang hman tur nei tur khan rim takin kan thawk ve a, kan sum khawl kha kan hmang ve a ni maw? Va ride ringawt a kha a ni chiah lo tih te pawh kha kan sawi ve a ni chu mahni in defend te pawh a ang lek lek ang a. Chite-ah aw aw sawlai khan lo nghak ila chuvang chuan mesa a ni kha aw saw saw eh kan penna tur ka inhrilh lawk a chawmhlawm ringawt tan a ride theih loh hetiang te kha phenah zir ve tum tur a ni aw kan sawi a nih chu hma kum kal ta khan ka ride theih loh a chhan chu scholar kal ang ringawt a recharge scholar ringawt kal a nia ka ka mamawh pawh ka thawk chhuak lo umm khatiang te kha kan sawi lang a nih chu hei chu nakinah kan sawi ang engpawh ni se tawp a kan sawi duh chu pawn lama lan dan ringawt hi thil hi a ni lo tih hriat tur a ni aw thil dang tam tak pawh kan sawi thin a a tawp ber tan kan video min lo thlir sak tu te zawng zawng chungah lawmthu ka han sawi a hun duhawm tak hmang ula hlawhtlinna lo neih zel tur te pawhin duhsakna ka hlan a che u lai sawn a muana leh zonuna an tlang ang a keini chu mesa nen kan peng ang ka sawi nghak ang a kan han inti fel ang a eh chuan kan zo deuh maiin ka ring chuanin zavaiin have a good life te pawh an ti la. Mut tui vek ule inzavaiin mang tha vek ule. Aw kan peng mai ang aw a ni aw a ni aw boss umm.